Bible neitu kan nih tlat avangin, a thuthlung vawrh tawp kawltu leh neitu kan nih tlat avangin kan chanchin hi khawvel theology an inrawn zir tawh dawn. Pathian thu hriat an chak chuan kan ram an lo kal dawn. Pathian chu vakin awm rawh se. Ngawi teh u, han kal teh aw, thingtlang kil khawr ber thleng thleng an theological college a ke la rap reng reng lo te hian maw a bu a chhuah tham em kawl thun nia mawle. Sap ramah chu kal ro an vang let tuk theological college la rap lo phei chuan sawi tur nei vak an in ngai lo hrim hrim. Keini chu maw a khain kan khat tlat thuthlung fa inti ringawt pawh hi a chhiar a chhiar tham kan awm. Khawvelin ei leh bar leh leilung hausakna a tlawn rawn tur Josepha buh zem tur kan ni. Sawi zau a chak awm hle mai, kute beng ang. Chawm hlawm kan nia ni lo am ni, kan independent chuan enge kan ni. Min chawm hlawm reng ang chu, an hnuai awm kan thlang alawm. An chawm kan thlang alawm. An an thil siam kan ni lo te nge kan ni ang. Sala kan tang a nih hi. Sal tang chhuahna Jubilee dar vuak hunah maw in rama thil tha ten ei ang ti Lalpa chu vakin awm rawh se. Leilung hausakna natural resources Pathian Lalram sorkar lo din hunah chuan zawlnei te lo sawi lawk ang khan leilung hausakna te Lalpan hai chhuah min phalsak tawh dawn a, a hun taka che thei tura inpuahchah ngai dawn a ni. Kan lo advance lutuk ang tih chu kan hlau deuh hlek a, vain kan ta an tih chhung ka chuan hai chhuah tur ni lo hrim hrim. Kan ta an hnuaiah an sal tanna hnuaia kan awm chhungin hai chhuah loh tur. Mahse hai chhuak tura inpuahchahna tur chu he milem biakna rilru hi paih phawt a ngai. Zofa ten milem biakna nena kan inzawm chhung chuan Lalpan leilung hausakna a thuk ru tlat. Engatinge leilung hausakna vawini thlenga kan hai chhuah theih loh kan tih chuan Vairam politics milem biate politics kan la buaipui rih vang a nih hi. Pathian Lalram sawrkar a lo ding ang a, Pathian duh danin kan awm tawh ang a, ram a neituin a rawn enkawl hnuah leilung hausakna te chu maw kan hai chhuak dawn, kei pawn leilung hausakna kan nei ngei a ni tih pawh hi a awmna ram pawh hriat ka nei ve nih chu, a kawl pawh ka kawl ve nih chu, mahse vai hoin an hre riau riau vang, ka sawi vak chi ni lo. A dawtah pathumna kan kal tawh ang. Rilru siam thar kan mamawh, moral reform. Pathian Lalram sawrkara pawimawh chu rilru thinlung siam that hi a ni. Zawlnei Jeremia, Jeremia bung 31 chang 33 leh Ezekiela bung 36 chang 26 ah te, Zofate chu thinlung thar min pek tawh tur thu te, kan chhungrila Pathian dan thupek te dah a nih tawh tur thu te kan hmu. Tirhkoh Paula pawh khan Krista lo kal nia chuan in thlarau, in rilru, in taksa a pum in tih thianghlim in awm rawh se tiin a lo sawi lawk. Vawinia tih thianghlim ngai chu i thinlung a ni. I thinlungah hian Pathian Lalram lo thleng sela, Congress ka ni, mnf ka ni, zpm ka ni, a bjp lam hi, AAP lam hi kan ti tawh lo vang. Isua hi Lal a ni tiin lei tinrengin an puanna tura a hnam thlan te hi kan buatsaih hmasa ka ngai. Chuvang chuan kan rilru a thianghlim lo avang hian kan rorelna a tha lo va. Kan rilru a chhiat avangin kan kawngpui a chhia a, kan rilru a chhiat avangin kan taksa a chhe tel a, kan ei leh inthianghlim hek lo. Ruih theih thil an khat tawp kan ram hi. Nu ho zawng zawng pawn sah dan edik deuh vek tawp. A edik a kha te deuh a ni mai a maw? Khang te kha chu tawngtai nileng nei pah pawn a la pai thei a. Mahse khang kha pai a ngai dawn. Sahdah hmuam duhna chhan chu ruih duh vang a ni. Thil dang engmah a ni lo. Taksa tan thatna pakhat mah a ni lo. Hei, a hmuam ngai miah lo khan hmuam ula maw, in lu hai cha cha mai ang. Kan sawi belh zel ang tih lam mati dawh duh tawh mai. Helai ai lo lai kha kan sawi leh lawk. Krista lo kal nia chuan in thlarau, in rilru, in taksa pum in tih thianghlim in awm rawh se ti. Chu tak chu ni Pathian Lalram sawrkar dinna tur chu. I thlarau, i rilru, i taksa thianghlim a ngai. Chutia nih loh chuan nangmah Isua lal dawn miah lo. Le, thinlung rilru thar zu ruih duhna hi paih a ngai. Zuk leh hmuamah kan fihlim a ngai. Kohhran ten Krista rilru kan pu tawh ang. Hnam nun ze mawi kaihthawh leh a ni ang. A tawtah kal nghal mai ang. Zu ruih duhna a bo tawh ang. Zu kan buaipui em em na chhan hi thil dang a ni lo a, ruih kan duh vang a ni. Zurui dun tam em a ni. Zurui hi kan phal zau em a ni. Party campaign ah phei chuan maw a rui an tam poh leh hawt. Uaime khawmpui lah ni sela a hma hma an rawn lam a, eh zu kan khap a ni lo mi khawi mi nge ni na? A rui kan khap lo. Zu kan khap. Buai thlak tak a ni. Pathian Lalram sorkar a lo din hun chuan kan rilru siam tharin a awm ang a, zurui duhna thinlung kan paih tawh ang, zurui khauh taka khapna dan pawh siam a ngai ang. Vawinia hian chhungkaw tam takah hian zu khap a ngai ri ri lo. Maw? Zu khap ngaihna chu zu duh ho ah hian a ni. An rilru berah zun in duh tawh lo va, heta rorelna thianghlim a awm tawh chuan zu rui duh kan awm ang tawh dawn lo ni chu. Khap khap pawh ngai lo amahin a bo vek mai. Hralhna tur awm dawn hek lo. Tun hian hralhna tha em a lo. Chuvang chuan thinlung thar, rilru thar min pek hun tur nghah leh lawm tak. Tuna in zu min tul tum teh u. Sap ram atanga tha ber pawh England atangin Japan ram atang pawh rawn keng ula maw enga tan mah ka ti lo. Ka thinlung hian zui na duh loh vang. Lo leh dawt leh. Zuk leh hmuamah kan fihlim angai. Pathian Lalram sawrkar lo din hun chuan hnam thianghlim leh ram thianghlim kan ni tawh dawn. Kan thlarau rilru leh taksa thianghlimna kawng chak taka hmalak a ni ang. Nichina ka sawi kha. Sahdah tuibur, tuibur khawl te kan la nei nia maw? A rim chhe ngawih ngawih ni tawp, fak ngaihna awm lo reng reng. Chuvang chuan kan intih thianghlim a ngai dawn a ni. Le dawtah Kohhran ten Krista rilru kan pu tawh ang. Pathian Lalram sawrkar a lo din hun chuan Kohhran pawl indaidanna leh pawl rilru kan paih tawh ang. Kan ram Krista tan pein kan rilru pawh Lalram tan kan hlan dawn kut beng teh ang. Mahni Kohhran pawl tan hian kan hauhna teh mai na tun hi chu Krista tan chuan ni lo, kan pawl tan. Kum tawp report ah pawh pawl dak atangin exact nge lo pakai. Paul ram kan buaipui tawh dawn lo, Krista Lalram kan buaipui dawn. Pathian chu vakin awm rawh se. Krista rilru kan pu tawh ang a, kan ram hi Krista kan pe tawh ang a, kan rilru kan hlan tawh dawn a ni. A, ti te hian sawi teh aw, thil chu hawh te chu pek let ve hun te pawh a awm a, Presbyterian tih te pawh hi kan haw nia, Baptist tih te pawh hi kan hnam original tawng pawh a ni lo va, Kan ta pawh ni lova, sap ho min min rawn haw tir a nia. Pek let ve hun te pawh awm dawn niang, Seven Day tih te, Roman Catholic tih te pawh hi, United Pentecostal tih vel te pawh hi maw. Chuvang chuan Krista rilru kan pu tawh chuan a Zarkawt Kohhran, Chhinga Veng Kohhran maw, Chhinga Veng Krista Kohhran kan tih hun te pawh la awm dawn a ni maithei. Efesi Kohhran an ti mai a, Efesi UPC Kohhran an ti hleinem. Maw? Chuvang chuanin Rome khua mite hnena Presbyterian dan deuh bik a lehkha thawt pawm chuang hleinem. Nghahhlelawm tak a ni. Hnam nun ze mawi kaihthawh leh a ni ang, milem biate nun zia kan lak chhawn, sum Pathianna, duhamna leh lal leh thuneih inchhuna a bo tawh ang ring deuhin kut beng te. Hosea bung 14 chang riatah Ephraim-a chuan milem nen inzawmna eng nge a nei tawh ang? Kei hi a tawngtaina chhangtu ka ni a, a tung dingtu pawh ka ni ang a ti. Lalpa chu vakin awm rawh se. Zofa tih leh Ephraim tih thil thuhmun reng a ni. Bible in chhiar hunah Ephraim te kha Zofa tiin lo chhiar rawh u. Kan sawi belh zel dawn chuan rei dawn lutuk. Chuvang chuan milem biakna nen inzawmna kan nei dawn tawh lo tih Bible a lo awm daih tawh. Purin, tiraw? Hmaan an lo ziak tawh. Tun hnai a rawt thar pawh a ni lo. A hun a thleng dawn ni mai. Le dawtah palina ei bar zawnna siam that, economic reform, sorkar lo chelh tawh ten min hruai tawh dan atanga kan kal zel chuan ei bar zawnna kawngah engtikah mah kan intodelh tawh lovang tih hi kan hre vek awm e. Kan intodelh miah lo tih kan hria a, kan kan intodelh dawn bawk lo a ni tih pawh kan hre chiang tawk tawh. Tunah thil dang rawn zawk len tum, hei pawh eng tih na mah ni bawk dawn lo. Party atang hian kan intodelh dawn lo. Party an intodelh ang a. Maw? An party chuan in to tel leh ngawt ang. Midang a in to tel leh chuang lo ang. A huap zo dawn lo nih chu. Pathian Lalram sorkar a din hun chuan ei bar zawnna kawngah hmasawnna rahbi thar tur tlangpui chauh kan sawi dawn a ni. Ran vultu khua veng thlan a ni ang. Thlai ching tur khua bik veng bik thlan a ni ang. Mizoram tlangram terrace ah siam, tlangdungah tuizem siam, Mizoram lui sangha dil a siam, Mizoram lui chak ai farm a siam. Sumdawnna dan mumal siam, in luah lei hralh leh dan mumal siam, faina buaipuitu cleaning agency siam leh darkar bia hnathawh dan ruahman. Le, hei le. Ran vultu khua veng thlan, kut hnathawktute intodelhna atan khua veng tinte eizawnna tur bik kan siam kan siam sak ang. Tuna eizawnna SEDP, NLUP kan tih policy zawng zawng hi policy mumal lo, eizawnna mumal lo policy vek a ni. Engatinge kan tih chuan vawkvulh ka thlang a, e ni maw? Enteh khi talh te hun ve tawh, i talh zawh engtinge ti ha tawk der mai lo. Vawkvulh i thlang alawm i. Vawkvulh thlang khan vulh zel an tum tawh chuang lo. Ar vul thlang pawh khan an tum chuang lo. A then phei chuan fridge lei nan te an hmang a, scooty lei nan te an hmang a. Pathian Lalram sorkar a lo din hunah chuan kut hnathawktute intodelhna atan khua leh veng bik eizawnna siamsak a ni dawn a. Ran vultu tur bik leh ar vulhna tur khua te thlan fel vek a ni dawn a ni. Tih hi Pathianin a min hriattirna a rei tawh tuk. Ngahhlelawm tak a ni. Chuvang chuan Pathian Lalram sorkar a lo din hunah chuan entir nan hei kei Hrangtur Zo biala Lalpa tan bawm ka hung dawn ta. Hrangtur Zo biala khawtin khan eizawnna an nei vek tawh dawn, an thlang tawh dawn. Entir nan Sailu lak chuan sial an vulh a, inchhungkaw sawmliin sial an vulh a, mahni khan chinghnia in sawm chuang a sehsak a, ka rilru na tawp. Mahse a pui ka ti. Sailu lak tih leh sial kan zawm ang. Kut ben sak teng u. Sailu lak tih leh sial tih kan kan hmeh bel tawh ang a, sailu lak khua zawng zawng kha sial vulh tu ah kan siam ang. Kan pi leh pu te chuan sial an vulh thin a. Sechal man a man asin kan fanu chuan sela man asin. Tawngkam tha in sial a man. Sial te pawh kan theihnghilh zo tawh. Bawng vai Pathian hi kan vulh uar em em a, a sa te kan dul tuk a. Sial sa te pawh an ei leh viau tawh dawn a nih hmel. Tichuan Sailulak kha entir ah tian kan sawi ang a, nakinah zawhna te pawh in zawt duh ang a. Sailulak sial vulh khua kan siam chuan sial vulh mai ni lo a, sial talh a ngai dawn a, a talhna te awm dawn a, a chaw tih dan tur te engkim a hralh dan tur Driver changkang deuhin uniform te leh motor changkangah serchhip bial kei chu ka sem dawn sial sa ti mai dawn lawm maw? Eizawnna tlingah sial vula kha hetia vul ringawt tunah ka lo hriat danah chuan a hranna hi kan intram chhuah deuh a, mi pakhatin a ser chuan kan khua kan ti rup hi sia. Sial vulh teuh 300 dawn an nei tawh a ni chu tunah hian sial pakhat hi cheng nuai dawn deuh vek a ni. Chuvang chuan chumi ringawt pawh chu entirna mai min ka sawi nih chu. Tichuan entir nan a leng te lungdar bia te a a khawlai lung chuan kurtai khawlai lung leh kurtai le kurtai in buaipui tak tak dawn em? In ram zawng zawngah hian Khawlai lung ram zawng zawngah hian fuhuan siam vek a, vai ram chini kan lei tawh lo a, khawlai lungin chini min thawn chhuak thei dawn em? A market ah buai dawn em? Chhungkaw tinin chini tuk tin khan ei a, vai ram a mi vek a ni. Chuvang chuan kan ramah Fu kan ching anga chini kan her dawn. Chutiang tur chuan a khua in a buaipui a ngai. Fu ching hi engzat vel nge nia te a in sawm vel che kan ni. Kurtai siam thawp khawp lek a nih chu. Kurtai pawh kan in chan meuh lo. Lungdar kan hawn pawhin lei kan tum pawn chang chuan lo awm lo. Khatiang te te khan entir nan ar vulh tu tur te kan siam dawn. Ar vulh tu khua kan siam anga ar vulh ringawt an buaipui dawn. Midangin ar vulh ve kan phal dawn lo. Market in tibuai. Chuvang chuan he policy ah hi party dang hian lo ruang ti ka hlau ngawih ngawih ni chu mawle. Pathian in a thil thum a ni sia. Chuvang chuan kan thil sawi chhawn hi kan sawi hian lo sawi chhawng ve leh. Zeuh zeuh thin a tun hi chu buin meuhin kan chhuah a, hei YouTube ah, TV ah chuvang chuanin anmahni ta neih lo tur a ngai ang aw. Kut hnathawktute intodelh nan thlai thing leh thei ching bik tur khua veng thlan fel a ni ang. Ram dang atanga thlai leh thei lak luh ngai lo turin beihpui thlak a ni ang. Khawi mi nge alu kan lei? Vai ram a mi. Khawi mi nge tomato kan lei? Vai ram a mi. Vai ram a mi, vai ram a mi. Ani kan rama chin theih lo mi? Chin thei e. Vaiin an ching a. Alu ching tur khua ringawt pawh kan va mamawh hnem dawn. Vairama thawn chhuah ngaihtuah suh u, keimahni ei tur kan mamawh, chu chu lawm into delh an tih hi. Sawhthing tih leh Abdul-a inzawm. Sawhthing in buaipui leh kan buaipui kan buaipui na chhan chu maw Vairama hral kan la tum vang a ni. Sawhthing kan mamawh tam lutuk lo, kei phei chu ka ei tam lo. Thil dang kan mamawh hi kan into delh hmasak phawt a ngai. Chuvang chuan export kan ngaihtuah dawn lo, keimahni hi kan intodelh kan ngaihtuah dawn ni. Chuvang chuan kan sum kan ei tur zawng zawng min rawn pe vek a, a pawisa min pe tel bawk a, a let leh fai vek. Pui tak a ni. Maw Pathian thil tum a nih chu le a tutah. Zoram tlangram terrace ah siam, kan tlangram terrace siam theihna zawng zawngah terrace siam tum a ni ang, terrace kal pawhna tur kawngpui pawh siam a ni ang. Thlawhna kan chuang ve a, kan hawi vel thin motor an tlan ram reng reng hi a la ruak fai deuh vek emaw tih mai tur a ni. Hetiang khawpa ram min pek hi enkawltu tur khawnge kan awm le? Lalpan tlang ram, ram nuam tak, ram tha tak min pek hi vawinia hian kan ram hruaituten a enkawl dan Hmang chang an hriat lo avangin vawiin ni thleng hian hman tangkai mang lovin an la awm a ni. Chuvang chuan tlangram terrace a siam thei zawng zawng hi terrace ah siam tum a ni dawn a ni. A dawtah tlang dungah tuizem siam a ni ang, tlangram thlai thei buh leh thingte chawmtu atan tuizem siam a ni ang. Ka mitthla danah chuan tlangram ah terrace kan siam a, terrace chawmtu turin tui kan mamawh. Chumi tui kan mamawh a chu tlangram ah khanin a zawl ah khan kan lai zawl anga maw? Zawl zau pui pui kan siam anga motor tlan theihna thlam kan sang a. Thlam sak a ni anga thlam hnuai chu tui zem atan siam a ni ang. Chumi thlam a len te pawn kan awm dawn ni chu maw? Chumi thlam hnuai chu tui zem ah siam a ni anga chumi tui zem chuan thlai terrace kha tlawm a ni ang. Tui zem a tui ringawt chuan a daih dawn lo a. Chuvang chuan lui atang khan khami tui zem a pump chho tur khan tui pump na khawl kan dah bawk dawn a ni. A then phei chu lui bulah te tam tak a tam zawk kha tlang ram a ni ta. Lui atang khan tlangah kan pump chho vang a, chuta rang pawh chuan kan chawm thei a, lui atang pawn kan chawm thei dawn a nih chu. Chuan Zoram lui sangha dil ah siam a ni ang. Ram hralhtu reng reng hian kan ram rawn lei rawh sangha dil pawh siam thei an ti zet. An an siam a then chu tui hi a lo kang leh thuai thuai thin. Then in an lo ru leh bawk si. Buaithlak tak a ni. A hlawhtling har a ni. Kan ram lui hi maw Lalpan sangha dil atan lo siam vek a lo ni alawm le. YMA thenkhat fing var deuh phei chuan sangha an han humhal mai chu hmuhnawm khawp hian lang suau suau mai a ni. Chutih lai kar chuan Vairam atangin nitin sangha hi a tawn a tawn kan kan phur lut a. Kei phei chu sangha ka ei tha duh tawh lo. Eng en telh pawh ka hre lo, ka luak ka chhuak zel. Vairamah kum sawm chuang kan awm a, an sangha dil tui te kha chu maw an insukna, an inbualna engkim a engkim a ni tawp. Chung ami chu sangha kan han lei nia, hrisel vak ngaih nei chu awm lo. Ti nuam leh thuawi taka kan awm hunah kan rama thil tha kan ei dawn Lalpa chu vakin awm rawh se. Tunah chuan bawm nen kan luh chilh a, a eng eng emaw a hraina tur kan zawng a, engtin nge an pun thei ang? Chuvang chuan Pathian Lalram sorkar lo din hun chuan kan rama lui remchang zawng zawng sangha dilah kan siam ang a, lui sangha enkawltu tur te thlan fel vek a ni ang a, a viltu tur bik te bituk a ni ang. Lui kha awm ta tiraw? Luiah khan sangha kha sangha dil a ni tawh sa nih chu buaipui ngai zawng chu enkawltu siam a ngai. A enkawltu pa kha lui kamah khan thlam nuam tak a sang a, helai chin hi ka sangha dil a ni ti mai dawn lo. Chuta chin chu ramri fel takin sangha kha thenawmpa ramah a luan liam lohna turin pal tha takin kan hung leh mai dawn lawm, thir zaiin fel takin thut mai mai a sangha hralh char char ni tawh mai. Chu chu a tih thei a ni tih a chiang a ni. Chuvang chuan. kan lui sangha aia sangha tui hi khawvel a awm bik chuang lo. A kan tui lutuk dawn. Zoram lui chak ai farm ah kan siam ang. Sorkar hmasa te chuan khawmual ah chak ai farm tur laih chawpin sum tam tak in an siam a. Pathian Lalram sorkar ah chuan kan lui awmsa chak ai farm ah kan chan tir ang. Kuti beng teh ang. A in awlsam hlei em. Ngawi ro a hming ka sawi lo mai anga khaw hming pawh ka sawi lo anga chak ai farm pakhat siam maw? Hming han sawi te hi hei TV ah te lo awm thin bawk si tih pah Chakai farm pakhat siam pawh khan JCB in khawmual a lai a maw? Eng i tih dawn ka ti e chakai farm ka siam dawn ti. Lui ang khan laih nan khan JCB tha ringawt pawh a tam tak a ni. Chuan eng i tih leh dawn ka ti a a hei motor in luia lung ka phur khawm dawn ti khawi atan ka ti eng ka chakai farm atan chuan lung kha phur khawm leh ta a dawt leh nge te tui lak luh leh ngai ka ti. E a ni maw ka ti a a hlawhtling vak lo leh nghal a ka sawi thui lo mai nghak a ka chu chak ai farm chu Lalpan min pek sa awm vek lo. Enkawl an nih loh avang hian enkawl tu kan siam loh avang zawk hian chak ai farm kan neih reng a pawh kha a thar te siam chawp kan tum a ni maw? A thil dang ka rilru lo lang phei chu ka sawi lo mai ang. Umm. Sumdawhna mumal siam, Party sorkar chuan sumdawhna leh eizawnna mumal taka kalpui dan tur ruahmanna a siam tha tawk lo a, Pathian Lalram sorkarah chuan mitin eizawnna hi mumal tak professionalize vek tura ruahman a ni ang. Hei ringawt pawh hi nikhat seminar neih tham a ni. Thil siam te kan han thiam em em khawp a maw? Thawhna siam thiam te pawh kan awm. Mahse vawiinniah chuan small industry tak ngial nei tur pawh hian sorkarin hma kan la tak tak lo avang khan kan thiamna hi hman a la ni lo. Mak deuh ka sawi ang aw. Engkim hi ka ti thiam ve tawp hian ka inhre tawp a nih chu. Ka tia ka lo ti thei ve deuh zel. Vai te sap te chu chutiangin Pathian i siam ve lo reng. An training kher a ngai. Keini chu maw mak lutuk kawng sirah i motor chhia lo. A nia mawle, khawi maw lo en dawn mi ti mechanic i nia mi ni chuang na siam ve mai zel a. Kan ti thei deuh vek a nih chu mawle. Dangdai taka Pathianin a siam te, kan thiamna kan finna te hi vawiinniah hian milem bia te awhbehna sorkara kan awm avang hian hman a la ni lo a ni. Chuvang chuan hnam ropui te Lalpan min kaihthawh hunah chuan a kan thil siam hi vai ho hian an rawn lei duh te vai hnehna zawrh tur kan buaipui dawn lo, kan pe ve duh ngem le, kan lei tir phal ang em le kan ti zawk dawn. A engkim a hi tunah chuan vai siam vek a ni mai a kan hria let dawt a. Hei thil ka vei em em mai chu i Pathian Lalram sorkar lo din hunah chuan ram lei hralh leh luah dan mumal tak kan neih loh avanga kan buaina hi chinfel a ni ang. Vawinia hian in hmun lo ram lei leh hralh hi tute nge buaipui kan tih chuan a remchang changin Mahni chu inhmun ka lei ve a, ka va kal a, midang in lo lei daih tawh hi lo nia, a pathumna vel ka lo ni tawh tih te. Kawr kama inhmun te nuaisawm ka chhiar kan ti tawp te. In sak thei a ni em ni lo em survey engmah awm lo, a neitu nuna survey chu zawng chu ni mai. A neitu pawn a survey a duh zat a chhiar leh tawp. Chuvang chuan in hmun sak tlak a ni em, a leina tur hi a fair em, fair lo em tih sorkarin a ngaihtuah reng reng lo. Hei chu kan business a ni lo an ti a nia. Chuvang chuan vawinia hian in hmun lo ram avanga thubuai nei kan va tam em. Anmahni nei chhun sum leh pai nuai sawm senga in hmun nei leh ta si lo mihring kan van tam em. Enkawltu, hruaitu kan mamawh. Ram rorelna tha kan mamawh. Chuvang chuan letting and sales tih ram hralhtu reng reng chuan a document a fel em? Vawinia kan department tawp ber te zinga mi chu Land Revenue Department a ni. A thawktute tih tawp pawh ni lo a mipuite pawh kan tel. Chuvang chuan hemi siam tha tur hian Letting and Sale Agency sorkar atangin kan siam ang a, ram lei leh hralh reng rengah agency kal tlang lovin engmah tih thei tawh lo ang. Tah chuan in hmun pata fel em fel lovem tih kha i buaipui a ngai lovang. Agency in hetah Land Revenue sorkar nen thawk vek anga fel lo awm tawh lo ang. Ram buai lei a awm dawn tawh lo nih chu. Kut tei peng ten nangni pawhin lo tel nghe nghe lo maw lei zingah a hralh zingah in tel nghe nghe phei chuan tha lo khawp ang. In hmun luah man duh hun hun a san rik ngawt te. A ngawi ro in luah rei tawh em mai ka faten an luah ve duh tawh kan han ti leh ringawt te. A luah tir tu tan a buai thla a luah tu tan buai thla. Ka buaina ram thla ler a ni tih ang mai a ni mai. Chuvang chuan hei hi enga tinge kan tih chuan sorkar kan sorkar hian hetiang lampang hi a lo ngaihtuah ngai reng reng. Mipui kan mumal lohna chhan chu sorkar a mumal loh vang a ni. Chuvang chuan sorkar tha Pathian Lalram sorkar a din hunah chuan in luah maw a luah tirtu leh a luahte inkara palai fel tak an awm tawh ang. Le kan tui lutuk dawn. Cleaning Agency, Faina, Pathian Lalram sorkar chuan faina a ngai pawimawh dawn a, hnam thianghlim leh khaw thianghlim kan ni kan ni tawh ang. Cleaning Agency hian sorkar office, university, college, school leh community building enkawl hna an thawk ang, pawl hrang hrang leh mimal pawhin rawih thian ni ang. Engatinge sap ram fai em em kan ti chuan tifai tu an awm. Tifai tu awm lo in fai ngawt thei lo. Maw? Kei pawh UK ka awm lai, America ka awm laiin cleaning company ah hian ka thawk char char. Zing dar nga leh chanve te ka tho a. Ruk leh chanve, sarih leh chanve rian darkar thum te hna ka thawk thin. An han uluk mai mai khawp a, an cleaning chu. A en dik tu lo kal a, kut hian an han khawih zeuh zeuh a. E, fai tha lo ve an ti mai. Balh ngaihna awm lo, ka ti nga nitin tih fai te chuan. Chuan darkar khatah khan pound engemaw zah kan hlawh a, college kal chung khan sorkar hnathawk kan ni leh mai ni chu. Chuvang chuan hemi cleaning agency district tinah, khawpui tinah, veng tinah kan siam chuan in tifaitu mamawh lo kan awm lo. Kan hman lo khan in tifai pui tiro. Tichuan zirlai te hna nei lo te khan zanah te zingkarah te an rawn tifai mai dawn lo awm. Training pek vek an ni ang. Tifai peih mang lo kan rawn thawn lo ang maw? Tifai thiam, tifai tha tur hna thawktu chu hlawm hmu tlak a ni tih ang kha kan siam dawn a ni. Khami ringawt pawh ka sawi tham ve awm le dawtah. Darkar bia hlawh inhlawhna siam chu chu tuna ka sawi tho kha a ni ta. Zirlai ten mahni inchawma lehkha an zir theih nan zing leh zanah darkar bia inhlawh theih dan tur buatsaih a ni ang a, darkar pi hlawh zat tute siam thar a ni ang. Hei hian nileng a hnathawk hman lo tan pawh eizawnna mumal kawng a inhawng dawn a ni. Kutte beng teh ang. Sorkar hna zawng zawng tam ber chu Hnathawk vak lova pawisa hmuhna zawng hi kan ni deuh em aw tih tur khawpin a hnaina daih si lova, a hna an siam si lova, a sorkar appointment lam kha kan uar leh bawk si a. Muthlu tur ringawt appointment kan pek hian tam khawp. Chuvang chuan kan ram hi a mumal lo a ni tawp. Chuvang chuan he tuna kan buaipui tur hian thalai eizawn hei Dubai ah ka kal a, A chumi ah ka kal a, eng ei tia nau ka awm a, an in te ka tifai a. Keini pawh tifai tur kan nei ve reng alawm. Eng nge Dubai bai a ngaih? Ti dan mumal kan nei hunah chuan kan nula tlangval te spa ah ka thawk a, vai mal zut vel mai mai. Hetiang hi kan tih tur a ni lo. Chuvang chuan kan ramah hian thalai te tan eizawnna mumal tak kan siam angai. Le, a dawt a. Pangana, hriselna siam that tun hma te ngaihtuah chuan hma kan sawn tawh hle, private damdawiin changkang tak tak te kan nei belh zel a lawmawm. Amaherawh chu kan hmasawn dan hian mirethei leh hausa te inkar a ti zau zel em? Kan Kristianna leh Zonun mawi nen a inmil em? Tih te ngun tak kan kan ngaihtuah ngai. Pathian Lalram sawrkar chuan ram mipuite thlarau, rilru leh taksa damna a dah pawimawh ang. Hriselna siam thatna atan Hriselna hmasawnna atan mithiam buatsaih tih te Zoram Hospital kalphung siam that, a thlawhna damdawi in enkawlna free medical treatment leh Zoram Health Service, ZHS, din tih te. Hriselna lama hma kan sawn nan mithiam bik buatsaih kawngah chak taka hmalak a ni ang. State danga damlo thawn buai ngai tawh lo turin state dangin an neih ang health lama mithiam bikte zir dan ngaih pawimawh a ni ang. Kum tam tak a ni. I dam loh serious deuh chuan min ri far ro vai ramah a ti ngai. Zofa te hian vai ramah damna awm niin kan ngai tlat a nih chu. Eng a ti nge ngaihtuah ngai ta ni? In hriat vek kha mithiam kan nei lo. Hmanraw tha kan nei lo. Hmanraw tha kan nei pawn a khawih thiam an awm lo. A khawih thiam tur zirtirtu tur ngaihtuah lo vang a ni tih chiang a ni. Chuvang chuan doctor te, mithiam technician te kha a specific training tura kha thlan a ngai a ni. Tun atanga kum sawmah chuan doctor, technician te, doctor te kan into tel ang tih ngai. Ruahman a siam a ngai maw? A chhan chu medical doctor a ringawt pawh line hrang hrang a awm a, khang te kha ngun taka zir a, eng hi nge doctor kan tlak chhan maw? Technician eng nge kan mamawh tih en a, sorkar in a khang mite kha an zirna tur pawh ngaihtuah sak a ngai a ni. Chu chu. Pathian Lalram sawrkar lo thlen hunah chuan hmathlir te zinga mi a ni. Zoram hi damna hmunpui tur a nih dawn avangin ram dang mite pan tlak zawk tura damdawi in te buatsaih a ni ang. Vai ram atangin Calcutta atangin an rawn ri far a maw? Silchar, Gauhati atangin Shillong atangin an ri far a tih hi an vang khawp mai. He lam atang hian khu lam vek kan ri far. Chuvang chuan reform a ngai ngawih ngawih a ni tih chu ta tang ringawt pawh khan tikhan i sawi mai ang aw. Hei hi kut han beng teh u. A thawn vek a dam damlo enkawlna free medical treatment tur dan siam. Pathian Lalram sawrkarah chuan mi rethei ber pawhin mang ang lova damdawi enkawlna a thlawna an dawn theih dan siam a ni ang. A nei te chu pek belh chhan a ni ang a, a nei lo te chu an nei chhun pawh laksak a ni ang tih kan rama awm dan mek a ni. Chuvang chuan sem sem dam dam ei bil thi thi ti thin te kha maw, thih leh ruam khatah dam leh tlang khatah ti thin te kha kan van dang ta em? In entirna cheng 300 pawh nei lo avanga kum tam tak dam lo in entir ngam lo tam thih hun lova thian tam lutuk. Engvang nge kan tih chuan kan medical treatment system kan in enkawlna dan kan siam mumal lo vang a ni. Chuvang chuan Pathian Lalram sawrkarah chuan Pathianin ang khat veka hmangaih te tan mi rethei leh mi hausa zawng zawng pawhina medical bill a thlawn enkawlna An nei theihna tur hi ngaihtuah a ni dawn ni. Lalpa chu vakin awm rawh se. Leh a dawtah. Aw, hei district khawpuiah damdawiin te kan nei a, Aizawl khawpui pan kher ngai lovin district khawpuiah damdawiin tha tak buatsaih a ngai. Hei damloh serious deuh phei chuan Aizawl panna ringawt chutah tlabung vel atang phei chuan maw buai thlak lutuk. Aizawl thleng tur khan kalkawngah te eng nge ni serious deuh nih phei chuan a thih hman tlat. Chuvang chuan District khawpui tin damdawiin hi tih changtlun a ngai a maw? Chutiang tur chuanin hmalak a ngai ni le a dawtah. Zoram Health Service din, ZHS, ram pumah hriselna lama hma kan sawnna turin damdawiin damdawi lama thawktu leh damlo mipuite inkara palai hna zawng zawng thawktu tur Zoram Health Service din a ni ang. Kan tia hei ringawt pawh hi a policy hi a sawi a sawi tham ni leng a chai tham a ni. E hemi tuna ZHS kalphung tura chu private hospital te sorkar hospital te damdawiin bill chungchang engkim mai ngaihtuahtu department hrang hlak a awm dawn a ni. Kha mite khan Zoram Health concern zawng zawnga chu an ngaihtuah vek ang. Building hrang a awm anga, administration hran a awm anga, engkim kha khami khan tuna kan sawi a thlawna damdawiin enkawl dan chungchang te pawh kha mawhphun a la vek anga. Tin, private damdawiin man te, thil man inthlau lutuk te maw, damdawiin enkawlna doctor inchhiar inang lo khang zawng zawng kha hrut ruala administration mumal tak din turin ram pumah ZHS din tur khan hmalak a ni dawn a ni. Khatiang kha kan hmathlir a ni. Le, kha zawng kha panga na chin chu ni e. Kut veng ila, tichuanin kan hruaituin min han hruai leh tawh se la.